Ka rawn lut a, ka rawn thleng a, tua lampang inhnuai Boot Mansion Hall thlengin Pathian beiseitu heti zat pungkhawm hi a ropui ka ti a, Pathian beiseitu ni ula ka van duh tak em. Frederick Larin tika beiseitu in nih chuan in duh in hmu lo ang. In beisei in hmu hek lo ang a, in kal hma chhan a thlawn ang tih ka van hlau em. Chuvang chuan Pathian beisei rawh. Lalpa chu a lama rilru dik tak putute chunga a chak zia tilang turin a mit a leng ruai a ni. Pathian zawk chu a inring reng tawh a, a mit a leng reng tawh a, i chunga a chak zia tilang turin. Chu tur chuan Lalpan a zawn chu a lama rilru dik tak putu a ni. Chuvang chuan zan inang hian chiang sa reng chu a hi ni. Mitin mimal takin kan inkhawih hman leh dawn lo. Nimahse Lalpa lamah rilru dik tak lo phu rawh. Tah chuan Lalpa ni chungah a chak zia rawn tih lan a duh a ni. Lalpa chu pakin a mawh se. Mipui pungkhawm Isua hun lai pawn patling hlir sang a rual an kalkhawm tum pawh khan naupang te pakhatin a neih chhun Isua hnenah a pe a. Zanen chung te chu ka hre chhuak a, kei hian pek thei chu pakhat mah ka nei lo. Nimahsela ka nihna leh ka inbuatsaihna tlawm te chu Isua tihpun turin ka pe a. Isua zawk hian in rilṭam a hmu thei lo va, rilṭam a inhaw leh a duh lo va. Chuvang chuan Lalpa zawkin a tih tlai ngei theihna tur chauhin ama lamah rilru dik put kan tum tlat dawn nia. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Genesis bung 24, chang 53 atanga chang 58 na hi a vai lo deuhin a rem lai ka rawn lawr dawn a ni. Tin, Abrahama chhiarhlawh chuan tangkaraw incheina te leh rangkachak incheina te leh silhfen te a la chhuak a, Rebeki chu a pe a, a nuṭa leh a nu chu thil hlu tak te a pe bawk a. A nuṭa leh a nu chuan chemte hi ni rei lo te ni sawm lek tal kan hnenah awm rih rawh se. Chumi nu chuan a kal dawn nia an ti a. Tinini chuan an hnenah mi ti khawtlai su khai. Lalpa chuan ka kalnaah hian mi hlawhtlin tir ta si a. Ka pu nena ka hawn theihna turin mi kaltir zawk theu khai a ti a. Tin ani chuan chemte chu kan ko vang a, ama ka ngei kan bia ang an ti a. Tichuan Rebeka chu an ko va hnenah, Hei mi hnenah i kal duh ngem? an ti a. Tin ani chuan duh ang chu a ti a. Rom bungriat chang sawmpalina, Pathian thlarau huaiawm apiang te chu Pathian fate a ni si a. Zen kan sermon thupuitu chu Thlarau Hruai tih a ni dawn ni. Pathian Thlarau Hruai um apiang te Pathian fate an ni si a. Hallelujah Amen. Zanina kan sermon thupui tan kan vuah thupui kan sawi kha Thlarau Hruai tih a ni a. Chu chu kan zir ho kan hriat thiam theih zawk a turin Genesis bung 24 a Abrahama te chhungkaw chanchin atang ngaihtuah ho kan tum ang a. Genesis bung 24 kan en chuan naupang tan pawn thawnthu angin a ngaihnawm takin a ngaihthlak theih turah ka ngai a. Abraham te chhungkua chanchin kan en chuan Abrahama chuan a fapa Isaka nupui zawng turin Eleazara a tir chhuak a. Eleazara chuan Isaka nupui turin Rebeki chu a va zawng hmu ta a ni. Chu chuan a entir atana kan vuah duh chu Abrahama chu Pathian entir nan kan hmang ang a, Isaka chu Isua Krista entir nan kan hmang ang a, Eleazara chu Thlarau Thianghlim, Rebeki chu nangmah leh keimah sawi nan kan hmang dawn a ni. Pathianin a Fapa Isua Krista nen inzawmna inneihna kan neih theihna turin Thlarau Thianghlim hmangin keimahni a thu sawi thin a ni. Hallelujah! Abrahama chu Pathian, Isaka Isua Krista, Eleazar Thlarau Thianghlim, Rebeka chu nangmah leh keimah a Fapa Isua Krista nen inneihna kan neih theihna tura Thlarau Thianghlim kan zinga lo tir awmzia sawifiah nan kan hmang dawn a ni. Le, tum khat chu le. Abrahama chuan a fapa Isaka nupui zawng tur chuan Eleazara chu tirh chhuah tum ta a. Tihian thu chang i, Ka ram lamah kalin ka lei chin te zingah ka fapa Isaka hi nupui i neihsak tur a ni, tiin Eleazara chu a tir ta a. Eleazara chuan sanghawng sei tam takin Isaka nupui tur an hmuh veleh inhualna thil pek tur, tangka rawh incheina te, dar rangkachak incheina tam tak. tak a phur ta, an chhuak ta bung bung mai a ni. Isaka nupui zawng tur chuan le Abrahama kawhhmuh ram lampang chuan va thleng ta. Tah chuan Eleazara chuan ti hian a ti tawp mai a, Tui chhun chhuah bulah hian ka lo thung a, nula tui chawi apiang hnenah chuan in tur ka lo dil ang a, keimah in tur chauh pawh ni lo, ka sanghawng ka sanghawng sei zawng zawng te nen min pe vek phal nula chu Isaka nupui ngei tur a ni ang tiin tui chhun chhuah bulah chuan amah leh a sanghawng sei te nen chuan a lo nghak ta a. Amah pawh mi tam takin tui lo chawi tawh em kan hre lo. Tah chuan le nula khawkhat nula fel nula Rebeki maw a rawn kal ta leuh leuh mai a. Tui chawina lampangah tui chhunchhuah lamah chuan a rawn kal ta. Eleazara chuan tihian a lo zawt ta, Rebeki hmuh ve leh chuan Chemte in tur min pe thei ngem tiin in tur a dil ta. Kha ka sawi zawh tak chiang khan Rebeki chu nula fel tih tak khan lo fel khawp mai a, teh reng mai ka peng che. Nangmah mei bakah maw i sanghawng sei zawng zawng khian ka bonus vek ang che ti ta. Fel khawp mai e nih dawn hi an ti tan a niang. Tah chuan tui an chawi ta loh loh mai a, chawi ta loh loh mai a, a sanghawng sei zawng zawng te nen an pek zawh vek chuan a dik riau khan an hre ta. Tah chuan Eleazara chuan chu nula chuan hming an zawt ta a ni. Chemte tungei hming an tih kha nula fel a ni bawk a, an chhang tha duh khawp mai a. Tungei hming an ti chiah mai chu Rebeki chuan maw, Abrahama nau Nahor nupui Milkai fapa Bethuela fanu Rebeki deuh tih duh a tiraw. Tungei hming an ti a, Abrahama nau Nahor nupui Milkai fapa Bethuela fanu Rebeki. Hnamai va chiang zil zel reuh ve tih mai kha chak awm a. Engvai kha ti teh chiam a chhan kan tih chuan le enge chhan a kha tungei hming an tih khan Abrahama nau Nahor-a nupui Milkai fapa Bethuel fanu Rebeki Abrahama lei chin te zinga mi an ni zia kha rawn lan tir a ni. Abrahama chuan a lei chin te zinga mi tan a va tir ang khan a dil ang tak a hmuh thu rawn lan chian na a ni. Kan tawngtai pawh hian Pathian hnenah kan dil chip chiar poh leh a chhanna kan hmu chip chiar thin. Hallelujah! Tlangval ho pawh kha, nula ho pawh kha, Lalpa, pasal min pe rawh tih ringawt lo tur hang deuh a pe mai cheu. Pasal tho an nia. Kan duang chi chiang taka sawi tur maw? Tlangval ho pawh, Lalpa, lirthei min pe ve tawh rawh tih a dil ringawt lo tur. Tawlai lir lian deuh a pe meng cheu. A lir ve thei tho bawk sia. Pathian hnenah pawh hian a ni. Kan dil chip chiar poh leh a chhanna kan hmu chip chiar thin. Lalpa chu paken rawh se. Tah chuan le, an inzui haw ta a, awlsam khawp mai a inbe dek dek a inzui haw ta mai a. Kan thianpa hi hriat chhuah loh theih lo a, speaker tho nia. Engtin nge in nupa hi in inneih ka ti a, awlsam lutuk nupui neih te chu tia. Engtin maw ka ti a, nilum ka lo ai a ti. An nu kha kawk a, kan nu hi zing a lo leng a, ka en vang vang a, a saw chu ka duh chi ka ti a, ka zui haw a, an inah chaw ka ei nghal a ti. A kar leh chuan kan innei mai lo awm a ti a, an awlsam khawp mai. Ka ti ang deuh kha aniang, an ni pawh kha an inzui haw ta nghal mai a, an han inbia an indawr takah chuan le Eleazara chuan Rebeki chu Isaka nupui tan chuan a be rem ta mai ta. Isaka nupui nina an pawm takah chiah an inbiak rem chiah chuan Eleazara chuan inhawlna thil pek tam tak, dar rangka chak te, tangka rawng incheina tam tak chu a la chhuak a, Rebeki chu an pe ta teuh mai a ni. An pe zo ta tihah chuan le Eleazar chuan Rebeki chu Isaka nupui ni turin hruai haw tum ta. Nimahsela an hruai dawn chiah mai chuan Rebeki chhungte chuan Chemte hi ni rei lo te ni sawm lek tal kan zingah la cham rih rawh se an ti a. Nimahsela Eleazar chuan duh bik miah lo. Ka kal nen ka hlawhtling ta si a, mi ti khawtlai su khai ti ta a inchuh ta a ni Rebeki chu. Tah chuan chemte chu kan ko ang a, an ti tawp mai a. Amah ka ngei kan zawt ang an ti an zawt ta an ko ta. He mi bulah i kal duh ngem? Tiin Eleazara lampang chuan kawk takah chuan Rebeki chuan duang chu tiin a chhungte zawng zawng chu thlahin Isaka nupui ni turin Eleazara zui chu thlang ta a ni. Keini ngei pawh hi ni Thlarau Thilim chuan fel thuah te, sual thuah te, rorel thuah te kan thiam lo zia min hriat tir a. Kan thinlungah thu sawi min dawl reng a. Isua Krista nen inneihna chang turin kan thinlungah thu sawi thin. Lalpa chu fakem rawh se. Chu Thlarau Thilim aw, Thlarau Thilim thusawi chu kan lo pawm a, Isua Krista nena nun inzawmna chang tura a sawmna aw chu kan lo pawm ve leh. Thlarau Thilim chuan Thlarau thilpek min pe a, a pawlna min chantir a, a thlamuanna min siam thar sak a, a awmpuina, a taksa damna te, keimahnia kan hnenah thilpek tam tak min pe thin. Nimahsela maw Eleazar-a khan a pek zawh veleh khan enge duh? Hruai haw duh ni. Engvang nge thlarau thilim pawh hian a pawlna, a khawihna, a awmpuina, a tihdamna, a thil pek min pek kan tih chuan a hruai hi kan awm theih nan a ni. Pathian thlarau hruai awm apiang te Pathian fa te an ni. Hallelujah! Kan ram hian hria leh ka duh em em chu hei hi ni. Thlarau thilim pawl leh thlarau thilim hruai a inang lo. Lalpa min pawl tunah pawh min awmpui, kan nun min tihlim, a thil pek min pe. Taksa zantin mai zan hi chuang min ti dam. Kan zingah Lalpa a cheng, a pawlna kan chang, a awmpuina kan chang, a thil pek kan chang. Nimahsela engvang nge heng zawng zawng kan zingah a ti kan tih chuan a hruai kan awm theih nan a ni. Chung Pathian thlarau hruai te chauh chu Pathian fa te an ni. Lalpa chu fak em aw se. A thil pek ah in kan ral ang tih ka van hlau em. Kan ram hi a thil pek ah kan ral zing tawh lutuk. Kohhran tin mai hian kum tin camping hlawhtling tak kan nei fo. Kan nun min siam thar, beisei nei tawh lo beiseina thar min pe a thil pek kan chang. Chu mai lo crusade ropui tak tak kan nei thin. Enti kum nge a la rei lo. Kelkang hlimna kelkang harhna hmangin Lalpan kan ram mi rawn kan. A van ropui mup mup tak tiro. A turu ka ti kelkang tlang lampa kan chho hum hum a. Chu mai lo Aizawl lampangah pawh ropui ka tih chu school pui kawl atang kan hei inbing belet phei nih kha. Zema bawk thleng te maw e turu tak khi ni ringawt mai ni. Maw kan ziaktu Pu Thianga te tan phei chuan ngaihna hi awm lo hrim hrim. Ka lum phei lo lo ang ti mai kha chak awm zawk a. A ti a tih rual loh kha Lalpa thlarau awmpuina hmang khan kan han ti kan inbing belet a. Ramsa zia te a chhuak thul tiraw? Biakinah kan u chuah chu a sihal te, sakei te, savawm a awm em? Sanghawng sei te awm se tiraw? Ramsa zia te a chhuak a, kan inseh a, kan in kan inghir ho. Ka sakei dum leh var te an awm thul. An inseh chuan tum khat phei chu pakhatin min seh leh nghal a kei pawh. Thlarau zia pawh a tam. Tum khat ka thusawina phei chu nuam khawp mai a, ka ding lam leh ka vei lampangin sakei pahnihin min veng a, a che lek kha chuan a lo ngur ta thin a ni. Nuam tak hi a ni. Eh, a ze dik leh dik lo, a nawi leh nawi lo pawh an tam ang. Rawngbawltu kan eng eng emaw hi kan tawng ve thin a keini pawh maw. Tum khat chu nuam lo deuh mai hi ka tawng a. Tia lam tualah rawngbawlna kan neihna kha hlawhtling lutuk. Tia kan lam ve hlek ka nula pakhat hi ka zawhna kal hi a vir phut zel mai a. Lamtu lah chaw ni dawn maw ka tih lai khan bik in bul vel kan inhmuh pawh a vir ta phut zel mai a. A la zo thei lo, dawr kawtah pawh min la vir khum zel a ni. A nuam mi lo nia ka veiawm hmel riau. Min hmuh piang an vir phut zel ka chu. Keimah ka in en dik rauh rauh a, dik lo lutuk ka hre bawk si lo a. Ngaw rawh, he nu zawk hi ti der chiang mai ka ti a. Ta chu a ti tak, a ti der nge ti tak tak fiang ka ti ta. Zanah lengkhawmna rawn kal leh dawn tih ka chiang ta. Kawngkhar bulah ka lo bir hun e. A rawn kal dawn tih ka en thla char char, a rawn lut dawn chiah tiin ka zuang thla phut a, a vir hman lo a, a nui tawp. A dik leh dik lo pawh tam a nia, mak deuh deuh hi kan tawng a maw. Tumkhat phei chu veng pakhat a rawngbawlna kan neih dawn hian chhun lampang ka inbuatsaih nula pakhat hi rawn leng reng a, a vei a vei eng eng emaw i sawi a, Thiannu sawi tawp mai teh nge sawi tum, hei ka la inbuatsaih duh zan thu ka sawi dawn a ka ti a, umm ka sawi tawp mai ang. Sawi rawh, sawi rawh ka ti a, i maw, sawi kan thlahrung viau nain a ti a, chu nula te chuan maw, kei hi Pathianin i van tirhkoh te turin mi rawn tir a an ti a, van tirhkoh pawn lo van tirhkoh te a nia, a cute ang reng asin aw, hei van tirhkoh pawn lo a te chi a nia, an duhawm ang reng khawp mai. Mahse khang ho zawng zawng kha maw an nun ka en khan a hnuah hian rah than chhuah chuang lo. Ka sawi duh che a ni. Khang thlarau thil pek zawng zawng kha ka paih thain paih thla lo. A dik pawh dik lo a awm, a dik leh dik lo tam tak a awm. Nimahsela ka zawhna leh ka sawi duh che a ni. Khang hun lai leh i hun kal tawh lo chhut rawh. Khang hun lai zawng zawnga thlarau thil pek chang, a awmpuina chang, a pawlna chang zozai kha tunah hian khawngaih an awm ta. Chu chu ni ka zawhna chu ni. A pawlna chang, a thil pek chang ho zawng zawng, a vir nasa sa ho kha a tha lo ka ti lo. Pathian thil pek a ni, Lalpa chu fak em rawh se. A hlu a hlu teh meuh. Kha ka paih thla lo a pawimawh, thil pek hi pawimawh. Nimahsela maw a thil pek chang zawng zawng, khang ho zawng zawng a lungngai tak leh rilru na takin a ni ka sawi. Khang ho ka khawngaih in awm tak tiin ka au cheu ni. Engvang nge Lalpan khang thlarau thil pek kha min pek? A hruai kan awm theih nan a ni. Chung Pathian thlarau hruai te chu lawm Pathian fa te chu ni. Tun kan crusade ngei pawh hi a thil pek a i zo lo ang u. Zanina kan check dawn a ti damna chang ngat te phei ka chu. Chu mai pawh lo thlarau thil min khawih nasa. Hemi chiak rual hian chiak ve suh se. Zani inkhawm kan ban atang hian Pathian thlarau chuan min hruai rawh se. Chung Pathian thlarau hruai chu Pathian fa te an ni thin. Chuvang chuan Lalpan a kohhran ho tikal te min khawih harh mek a ni. A pawl leh a hruai nang lo. A pawl a hin zo lo a hruai theih nun kan mamawh tlat. Ta chuan le thlarau thi min hruai dawn tak tak hian mi tam tak chu maw a hruaina chan hi an duh lo a ni lo. Nimahsela min hruai dawn tak tak hian chemte hi chemte hi ni rei lo te ni sawm lek tal cham ri rawh se tia min cheltu an awm thin. Min chelh tlat thin aw, nu leh pa tam tak pawh a ni. An fate hi zu chu nghei se, ruihtheih thil thil chu nghei se an duh. Nimahsela thlarau thil hruai tak tak nun an neih erawh an vei tel lo tlat. Khang sual laka an chhuah chian duh a thlarau hruai an nun kha an thlak leh pui tlat lo. Kan fate rawngbâwl tur deuh a kan duh chin chu hei chhungkaw thawhlawm deuh chin ho hi thawh chhuak ila kan tia. Hei chhungkaw thawhlawm ka tih thin kha in hria ang. Chhungkaw thawhlawm te reng reng chu maw gas lak ngai se ani hian la rawh se an tia. Hnatlang awm se ani hnatlang rawh se an tia. Chuan game awm dawn se ani hi lut rawh se an ti leh a. Tiang ho chhungkaw thawhlawm an tian thawh chhuak an thawh chhuak thin a. Rawngbâwl tur pawhin khatiang ho thawh chhuah kha chu pawi kan ti lo. Nimahsela kan fate hi a tha tha ti teh ang kan inngahna lian tak tak te hi a tihdamna an chan kan duh tak meuh. A hruai tak tak an awm erawh kan ram hian kan phal lo va, chu chu kan ram dam theih loh chhan pakhat chu niin ka hria. Chu mai ni lo maw, kan chenpui nghet deuh i chenpui nghet deuh chelh tlat thin tu che ka hrilh ang che. Ipte han indap chhin ila in ak ri ruk ruk mai ang. Han inzen ta ila lo do ṭal um eng che. Zing kan thawh ve leh kan han fawp nghal a. Kan han ṭhial nawk nawk a, rawngbâwl te ti lo chuan. Heng zuk leh muam zawng zawng laka tah te hi Thlarau Thianghlim chuan Isua Krista nen inzawmna, inneihna nun thianghlim nei tur hian heng kan chenpuite laka tai min hruai chhuah a duh ṭhin. Kei chuan ka hriat thiam theih miah lo chu maw? Lo haw deuh in awm pawn ka sawi chhan cheu ni mai. Rawngbawltu zuk leh hmuam tih ka hrethiam thei lo. Ka hrethiam thei lo bur. Pathian in Pathian chenna tur kan ni a ka hrethiam thei lo. Pawnah bik in kawtah hma zam pawn ka sawi kha meizial an pak khu lui mai. Nuam ti hmel takin hip lut vang vang an hnar khu chhuah leh a. An nu an beng khu chhuah leh a. Bik in a rawn lut leh a, a fawng vuan tu an tang leh a, a inhmeh thlawt lo. Maw thlarau mi hi ka chik tawp a maw? Thlarau mite ka chik tawp a. Hei tun kan pulpit awm dan hi chu a danglam deuh hlek a. Kan rawngbawlna apiangah hian thlarau mite ho hi pulpit atang pawhin ka lo en ngar ngar a, anmahni zir tur te ka zawng thin a. Nimahsela thlarau mi tam taka ka hmuh chu maw mak lutuk khaw hrang hrangah pawhin ang vek. An rawn luh dawn tep in kawngkhar a rawn thlen dawn tep hian an thlen dawn an hawi kual zuk zuk a. A rawn lut a rawn vir leh nghal bawk a. A mak a ni ten hawi kual pakhat zei ka ti lutuk phei chu maw. Zan dangah hian tia ti zia kawngkhar bulah khami zan khan a ti miah lova. Ka en reng anga tinge ti lo le ka ti ka lo en reng a thutna kha ka en a ka zu hmu fuh thei ber kher a. A thu a tia tawngtai zawh khan a hawi kual ruk ruk a. Tumah an hmu lo tih hriat vel leh khan Tia ti leh a. A va han inhmeh lo tak em. Khang nun zawng zawng kan chenpui nghet tak te laka ta kha. Thlarau thilim chuan min hruai chhuah a duh lo. Mi tam tak chu inthiam chawpna kan zawng a, a pawi lo tiang ka chu. Ka la tla ve mai dawn lawm, a la tla ve mai ang tiang chu, nakin lawkah ka la nghei mai ang. Ni sawm lek tal a cham rih rawh se. Nakin lawkah tiang hi chu tla ve mai. A pawi lo, a pawi lo. Sawimawi chawp ngai reng reng hi chu a tha lo ni mai. Engvang nge thlan mual pawh a hlawm lo kan ti kan ti. A hlawm deuh vang alawm. A hlawm deuh hlek vang a ni, a hlawm lo kan ti kan ti. A pawi lo, a pawi lo kan ti chu pawi deuh vang a ni mai. Nula pakhat hian thingpui lo dawm a ni tian. Tlangval pakhat hi hmanhmawh lutukin a rawn tlan phei ta. Chu nula thingpui dawm chu hmu miah lo, a rawn su bawt ta chuai mai a, nula puan zawng zawng a huh vek. Nula thinrim lutuk chuan tlangval lampang an en ta, tlangval inchhir pawi ti hmel tuk a hmuh chuan a pawi lo tlangval a pawi lo pawi lo a ti a. Engvang nge a pawi lo a pawi lo tih a pawi vang a nia. Keimahni nunah pawh ni a pawi lo a pawi lo tih i inthiam chawp ngai. Ni rei lo tih ni sawm lek dal la cham rih rawh se tia kan inthiam chawp ngai zawng zawng laka ta hi Thlarau Thianghlim chuan tunah hian a hlawhtling ta si a. Isua Krista nih inzawmna nun thianghlim nei turin Thlarau Thianghlim chuan kan chenpui zawng zawng laka ta hi min hruai chhuah a duh a ni. Pumkhat nun thianghlim chang turin I khawvel nun i inthiam chawp thin na khawvel i chhungkua nitin nangmah bet tlat laka ta che kha tunah hian khuai chhuah che duh. Engtin nge sawi la cham rih rawh se an tih pawn ka hlawhtling ta si a tiin tuna ka la tuh tlat. Naktuk a ni lo, kar leh a ni lo. Tunah hian Thlarau Thianghlim chuan Isua Krista nih inzawmna nei turin a hmanhmawh tawh a ni. Huai chhuah vat vat che duh a ni. Chu nun chu kan ram hian kan hriat a ngai. Chumi chu lo min pawl hlim leh hluai zel anga kan zo leh vek zel ang. A tak tak ram a kal ngam kan tlem leh dawn. Tah chuan le Rebeki chu an ko ta. He mi bulah i kal dung em? tiin dun thlan tir ta. Rebeki chuan duh ang chu tiin Eleazar chu zui ta a ni. Zanin lehlam pangah i chempui nghet tak te, lehlam pangah thlarau thianghlim aw in tunah sawm mek che a. Chemte chu chemte chu kan ko vang a, he mi bulah hian a kal duh em? tiin an zawt ta. Duh ang chu tiin i chhawn ngam ang em? I chenpui nghet tak zawng zawng laka ta te hruai chhuak tur che in Thlarau thilim sawmna aw chu duang chu tiin i chhawn ngam ang em? Chung Pathian Thlarau hruai te chauh chu ni Pathian fate. A pawl te Pathian fate tih a inziak lo. A hruai te zawk a ni Pathian fate. Lalpa chu fakin rawh se. A pawl hlimna nun kan han chan lai te chuan kan hlim ve ni, a chhan chhuahna kan chan lai te chuan. Israel fate ngei pawh Aigupta sal atan hruai chhuak chu maw a chhan chhuah hlimna an chang a. Tuipui sen an kan te khan Mosia hla Miriami hla an ti a, hlim takin an sa. Nimahsela maw a hruai tak tak nun an han zawh chiah mai chu vui vaina tur a tam tlat. A khawhar thlak tlat tawh mai a. Thlarau thi min hruai a, min hruai zel a. Min hruai luh duhna hmun kan thlen dawn tep hian kulh a lo chhah duh em em mai lehnghal. Israel fate ngei pawh Pathian a hruai chhuak, a hruai luh da hmun tur Kanaan ram an va thlen dawn khan enthlatu mi 12 an va tir ta a ni, mi 12. Chung mi 12 te chuan an luhna tur ram chu an va enthla ta a, an kalna va inang chiah, an thil hmuh pawh inang chiah. A rawn haw ta a ni, Israel mipuite zingah chuan mi 12 chuan report an han pe ta. Mi sawmin report an han pe chu maw, an kulh chhah ziah te, An kulh len zia te, a kan a thlah mi ropui tak tak, milian tak tak an awm thu te, an lakah chuan khauang lek an nih thu te, anni pawn khauang lek an hmuh zia te, harsatna chhah zia leh len zia ringawt a rawn sawi ni mi sawm chuan. Nimahsela Joshua leh Kaleba ve thung chuan Numbers bung 14 changkuah chuan, Lalpa chungah chuan hel lo phawt mai ula, chu mi rama mite chu hlau bawk hek suh. Hel lo phawt mai rawh u. A hlawmzia leh a lenzia an sawi khan an hel deuh mai dawn a. Hel lo phawt mai ula, hlau bawk hek chu. Chung zawng zawng chu kan chaw tur a ni. Hallelujah! Kan chaw tur a ni. Tain ka nun sawi lan a thain ka hria chhungkua kan kim tha bawk a zanin chu. Thlarau Thianghlim hruaia kan han kal tirh khan Lalpa min hruaia ka imahni phak tawk tawkah rawng kan han bawl ve a. Mi thenkhat kan rawngbawlna te reuh te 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 min ngaihlutu, min duhsaktu te pawh an awm tan. Speaker te koh te pawh kan ni chho ve tan ta. Tah chuan le kan rawngbawlna hmun atang smart takin coat suit nen te thu kan sawi a. Inah kan han haw leh. Tuna kan awmna ah chuan kan awm lo chu tih lai chuan Ramhlunawt veng mawng lampangah kan awm a, miin hnuai kilah kan awm a. A zahthlak kan inbang te ka en a, kan inkawngkhar te ka en a. A hreawm ka ti a, ka thiante pawh kan inhruai luh ka inthlahrung thin. Aw, rawngbâwl hian chhuak ve lo mai la tia mi cheltu hi a van nasa ve tak em. Rawngbâwl in team kan han chhuak, kan inthlah diat diat mai, kan thiante ho councillor zawk pawh kha inah kan han lut a, an chhungte an ti hah em. Bawngte ka lo siam che ni aw, duat takin enge in rawngbâwlna chanchin an lo ti, a hlimawm thei lutuk. Speaker ber kan inah kan lut chiah thin chu chang chuan hnathawh thawmhnaw in min lo hmuak a, vawk kai inhlawh an ngai leh nghal a. A intu lo ve thei chiah. Aw, an fate councillor pawn duat em em a, speaker ka nia tih zawhna ka va han nei ngah tak em. Tum khat chu Bawngkawnah rawng kan bawl a, school ah kan rawngbawlna a tla tha lutuk maw, naupang ho pawh thlarau thil maw khawih ta sa. A tuk zir tawh mi tlaiah tak mai chuan vawk kaiin ka inhlawh leh ta lo. Vawk kai inhlawh chu dan a dang a ni aw, thing put nei nang lo nia. Thing ka duh duhna kan pu thei a, vawk kha chuan hrilh awmzia awm bawk hek si lo kha. An tan chhuak ta hlauh mai a, a mahni chiah kan rawngbawlna school ah an tlan lut a nih kha. Hostel naupang ho khan um lut rawh min ti bawk sia kan um lut kha. Hei U Frederick-a kha a ni em, U Frederick-a kha a ni em an ti hostel naupang ho khan. A hma chiah khan kan lo inti speaker tawh ropui sia ka zak ve deuh. Ni lo, ni lo, a nau ka ni kei chu. Aw ka tan khan kulh a va han chhah tak em. Harsatna kha a va han lian bik tak em aw. Ka pa in a sawi ka la kher ang. I rawngbâwl hi pawi ka ti lo, pawi ka ti ni miah lo. Nimahsela maw mahni in leh lo ah tal awm ni la chu. Kan kawmthlang a phui hnam mai mai ringa khawsak pawh ka huam asin. Ka inngahna i nia nangin min enkawl vat loh chuan engtinge kan awm tak ang? Aw ka tan harsatna a van lian tak kulh a van chhah tak em! Hel leh emaw let leh duhna rilru hi a van tam. Nimahsela Lalpa chungah ka hel lo tlat. Khang thil te kha ka hlau hek lo. Chutiang ang dinhmun ka nih chuan ka ti ta tlat a. Ka thiante darkar chuan ve lek lek an tawngtai laiin kei chu darkar nga te ka tawngtai a. Darkar nga te ka tawngtai. Bible an chhiar mai mai laiin ka ti tak tak a. Unau te u, lukham ka kham thiamna pawh la rei hlei nem. Lukham ka kham a ka mut tui lutuk chuan tleirawl mut duh rual ka nia. Zing hma takah Pathian pawl a ka thawh theih loh ka hlau thin. Lukham pawh ka kham ngai lo thin. Ka phone hmaah hian thuziak pakhat ka dah reng a, I ti ta sa sa ti law law rawh tih hi ka ziak a. Hetiang dinhmun ka ni a, rawngbawlin ka kal chhuak ta sa sa ti hne hne thiang ka ni lo. I ti ta sa sa ti law law rawh tih ziak ka hmuh chuan ka peih loh pawh min kai tho leh thin. Chung harsatna kulh chu chhah viau mah se, lian viau mah se, Chung zawng zawng chu Lalpan ka tan chaw tura lo buatsaih a ni a. Khang harsatna kha ka chakna a ni tlat. Khang harsatna kha ka tawh vang alawm ni khatah darkar nga ka tawngtai. Ka thiante chhungkaw pangngai tak chu darkar chanve an tawngtai nih pawn kei chu ka dinhmun kha tiang a nih avangin darkar nga tal a ngai. Ka thiante chu tiang dinhmun an ni kei chu hetiang ka ni tlat. Chuvang chu ka thiante awm angin ka awm thei lo tiin taima ka chhuah. Chu ka tan chuan chaw a va ti teh reng em? Thlarau thim hruai kan awm tak tak hian ka unau min hruai luhna kan thlen dawn tep hian kulh a lo chhah thin. A hmai zawng harsatna a lo lian tawh thin a. Mi tam tak chu beidawng a leh leh mai an duh thin. Nimahsela maw chutiang dinhmun i lo tawk a nih pawn Lalpa chungah chuan hel lo phawt mai rawh. Chung thil chu hlau bawk hek suh. I tan chaw duh Lalpa buatsaih ni. Hallelujah! Chung ram suthleng ngam te tan chuan hnute tui leh khawi zu luanna ramah an lut thin. An tan Lalpan thil engkim a lo buatsaih sak zawk a ni. Hallelujah! Hel hi a van awl tak em aw, kut a lo chhah lo lem hian maw. Tum ka chu hetiang rilru hi ka pu lawm, hmanzam pawn ka pan a ropui ka ti tia sawi teh ang. Tum khat ka rawngbâwl duh lutuk harsatna chhungkua tawk reng mai hi zu hi ka la in ngai miah lo a ka tih kha. Ka piantir ta mai zel la zu lo maw, kuhva pawh la ei lo, zu pawh la in lo, chaw pawh i ngai lo, tho pawh thaw ngai lo. Theihtawp a intifel ve thin ka nia. Nimahsela zan khat chu ka rawngbâwl châk lutuk si hi zu hi va in tai la ka ti a ni. Rawngbâwl harsa si kha han rui vel ta leh inah khan buaina te han siam ila maw? Ka chhungte khan e rawng hi bawl mai rawh se a chhiat phah dawn tlat min ti se ka duh a ni. Tiang ngaihtuahna te kha thleng a nia. Aw mi tam tak chu maw thlarau thiam hruaiin in awm a, inchhungten an tuipui lo riau cheu te pawn in hriang a. Duhsaktu tam takin rawngbawlpui te pawh nangmahni do zawng an tan chang a awm ang. Hel rum rum chak chang a van tam em? Chu mai pawh ni lo, tuna i hlimpui, i chhuahpui, i lampui, engkim i tihpui, i tawngtaipui thin te hian Pathian hun chen la nei dawn. Chutih hunah chuan hel ve duh rum rum chang a awm. Nimahsela nang erawh chu Lalpa chungah chuan hel lo phawt mai rawh. Chung thil chu hlau bawk hek suh. Lalpa ni chaw tura buatsaih ni. Hallelujah! Ringtute tan chuan harsatna hi harsatna ni lovin chaw a ni. Chaw tura Lalpa buatsaih nia. A len poh leh a chhah poh leh keimahni min ti chak tur chaw kan ngah a ni. Harsatna tih a sawi thin kha zan atang chuan i chaw tiin lo lam tawh zawk ang che. Samuel pakhatna bung 70 kan en chuan Israel fate leh Filistia mite in do dawn ta. Bible ah kan hmu ni. Samuel pakhatna bung 70 chang thumah chuan tin Filistia mite chu tlang pang an awm a, ngaw lo mi thla ngaw he lampang tlang pang ho Filistia mite ni dawn nih chu. Israel mite chu a lehlam tlang pang an awm a, he lampang ho kha Israel mi a lehlam tlang pang an awm a. An inkarah chuan ruam a awm a, a lai ho kha ruam i ni dawn a ni. An in ep ta ut mai a le, indo an tum ta. Filistia mite zingah chuan indo mi, mi hrat khawkheng mi chak Goliatha a ding a. A lian ropui si, a chak ropui si, au dup dup mai a. Israel sipai te an che ngam tawh lo, an bawk thuap mai. Chutia Goliatha leh a sipaite hlau an bawk thuap lai chuan Beram vengtu satliah ve mai Davida chu a rawn kal ta. Chutia Goliatha milem betu in chutiang ang Israel te Lalpa nung betu an au zam mai a hmuh chuan a lawm tlat lo. A lawm tlat lo. Tunge bei ngam ang tih a inzawn a inzawn an hmu zo si lo kha. Davida chuan keiman ka bei nge a ti ta. Indawng mi pawh ni lo Beram vengtu ve mai ni. A bei ngam tuam chhun i tlat. Tah chuan Davida chu Goliatha bei tur chuan Lal Saula silh fen an han thuam a, a kalpui zo tlat lo. Tah chuan le Davida chuan Goliatha bei tur chuan a chhuak ta, Saula silh fen hlip chuan a chhuak ta. Tah chuan le he lampangah chuan Israel mite, he lampangah Filistia mi, he lampangah Israel mite. Tah chuan le Davida chu chhuak ta, chhuak ta zel ta. Indo mi ni lo mah se, indo mi hmachhawn a tum. Israel mite khan Filistia mite kha an hneh lo veih chuan an ram a la dawn. Kan hma harsatna hi kan hneh lo a nih chuan min hneh zawk dawn tihna a ni. Tah chuan le Davida chuan engtin nge a beih le? An inkar a ruamah chuan an inkar a ruamah chuan lungmam thil thel panga a chhar ta a ni. Chunga lungmam chhar panga zinga pakhat chu vir vawmah a dah ta. An ti vir char char, an vai vir char char ta, a thlawh chhuak ta. Goliatha chaldara tak chu a fu ta a ni. Bible in a sawi a, a tlu bawk khup a tia. Hei chaldara fu anih chuan tluk zang thal thuai tur a ka ngai a ni. A tlu bawk khup a ti bawk sia. Ka rin dan kan sawi teh ang. Davida virvawm a thlen rual chiah khan maw? Khata lungina Goliatha chal a thlen rual chiah khan Goliatha tukhum lamah in vantiko pakhat in a lo tuk zeuh a nih hi ka ring a. A tlu bawk khup a ti bawk sia. Aw, hma harsatna kha a van lian tak tiraw? Ka ti ngam a chhawn ngam mai chi pawh ni lang lo. Goliatha turu zia chu Bible ah kan hmu lo. Tawngruk leh khap a lian a ti zui nia. Tawngruk chin hi chu ka hrethiam a. Khap i tu khap nge ka hre lo maw? A lian hle aniang tawngruk leh khap a lian. Chu mai pawh lo a awm phaw ringawt kha ti Bible ah kan hmu. Dar sekel sanga ti. Dar sekel sanga rih zawng hi tunlai ka chhut ta kg 50 ania. An turu zia chu maw tawngruk leh khap a lian cement bag kha pum reng ang vel ani. Kg 50 vel ni awm phaw ringawt pawh kha. Aw Davida hmachhawn kha a van lian tak. Nimahsela eng hmangin maw Davida khan a vawm thuk an tih chuan ruamah a lungmam thil thel chhar hmang khan khawiah thil chhar hmangin maw ruamah lungngaihna ruamah ṭahna ruamah beidawngna ruamah thihna hlim kawr ruam i zawh laia i thil chhar chhuah te kha harsatna lian tak i hmachhawn huna i vawm thuk a tur hmanrua i chharna hmun a ni. Thlarau thil hi min hruai hian ruamah min hruai chang a awm. Lungaihna ruam kan zawh chang a awm a nia. Mittui tlak ngawih ngawihna ruam, ṭahna ruam, beidawnna ruam, thihna hlimkawr ruam. Chung ruama kan thil chhar chhuah te chu lawng harsatna lian takin hmachhawn hunah i fawm thluk a tur hmanrua. Ṭahna ruam te an zawhin tuina hmun te an lai chhuak ṭhin. Hallelujah! Harsatna kan zawh apiangin ringtute tan chuan harsatna loin Lalpa min buatsaihna hmun, chaw min pekna hmun a ni. Hallelujah! Davida khan engtinge Goliatha kha hmachhawn ngam mai? A ngam mai chhan kha a sawi lawm. Ka beram te ka venna a ti. Savawm ten sakei bak nei ten ka beram te rawn ei an tum thin a. Nimahsela sipai hote Lalpa chakna mai an bakah ka man a ka ti hlum thin. A engtina maw a beram te a venna a beram a nih chu a chhungkaw thil a ni tlat. Anmahni mimal nun an chhungkaw thil a ni tlat. Ka unau i mimal nun harsatna i tawh thin. I chhungkua i mimal nun buaina i tawh reng thin kha. Khatiang mawl mang te te la ho te te a ni ei hriat a. Lalpa chakna i lo hmuh thin na kha alawm. Harsatna lian tak hmachhawn ngam tura rinna petu tur che. I beram te i venna, i chhungkua i enkawlna, rawngbawltu upa leh pastor te tan pawh kan beram te kan kan venna, Lalpan kan kut a min pek ang ang te chunga kan rinawm phawt naah tlem te chunga rinawm lo chu tam tak chungah Lalpan a dah ngai lo. Mi hian aw eng nga ti nge ka ti. Pulpit ah mi zanga chung velah nung taka thusawi nghalin tum ka ti. Mi panga chungah pawh rinawm lo hian mi zathum zali chungah nung takin thu sawi thei lo hrim hrim. Tlem chu chung rinawm lo chu Lalpan tam tak chungah a dah ngai lo. Kan Piram te kan venna Lalpan mawhphurhna min pek ang ang chunga harsatna mawl mang te te, te reuh te te kan lo tawh thin a, Lalpa chakna kan lo hmuh thin na hi harsatna lian tak hmachhawn ngam tura Lalpan rinna kawnga min buatsaihna a ni thin. Ringtute tan chuan harsatna hi kan tan chaw a ni. Lalpa chu fak em rawh se. Min hruai dawn e, Pathian thlarau hruai te Pathian fa te an ni a, chung kawng chu min zawh tir a duh thin. Isua chuan tihian sawi ni, Kei beram pu tha ka ni a, nang ni ka beram te in ni. Isuan awmze nei vek hian Bible ah hian tawngkam a hmang a, Nang ni ka beram te in ni a tih chhan hi ti zawng hian kan sawi fiah dawn teh ang. Beram reng reng chuan tih an khawhmuh hi tawi khawp mai an tia. An mah fit hnih vel bak hi beram in an hmu thei lo an tia lo. An nuih zathlak lutuk an ti lo en chiang ve mah ro. An khaw hmuh tawi lutuk hi maw? A hmasa ber khama tlak chu a hnung mite pawn an zui thla vek zel an ti. Beram hi nuih zathlak lutuk an khaw hmuh tawi lutuk a. Chuvang chuan beram reng reng chuan beram pu hruaitu an mamawh a, zui tur an mamawh a ni. Engvangin kei beram pu tha ka ni, nangni ka beram te in ni tih chuan kan khaw hmuh tawi. Naktuk lo thleng tur pawh kan hmu lawk thei lo. Amah ena kan kal mai lo chuan bo thin kan ni. Kal peng thin kan ni. Kal dan thiam lo kan ni. Mi tam tak hian kan hma lam hun thui tak hriat lawk an chak thin a, kei chu Lalpan a phal ka ring lo. Amah en chauh a kal mai tur kan ni. Kan team in nghahna Bible a inziak si lo chang pakhat chu ka kalna tur kawng chin ka hre lo. Nimahsela min hruaitu hian kawng chin a hria tih ka hria. Kan team pawh ni nang pawh lo ni rawh se. Kan kalna tur kawng chin kan hre lo. Nakumah enge thleng dawn kan hre lo. Nimahsela kan zui Isua min hruaitu hian kawng chin a hria tih kan hria. Amah ena kan kal tlat chuan kan kal sual lo ang. Kan bo bawk hek lo ang. Chung a hruai theih te chu lam kawng dik tak a kal thin. Kan ram hian Lalpa thlarau hruai hi kan mamawh a ni. Amah ena kan kal angai. Beram pu te reng reng hin an ti. An beram te chawn barh ngai lo. Engtinge chawn pek thin? Chaw awm nan hruai thin. An awm an awmna ram thatna an ei zawh tawh chuan ram tha leh zual zawkah chaw ei turin an hruai thleng thin. Tuna i awmna rama ram thatna ei zo tawh nih chuan Beram Pu Tha Isua Krista chuan ram tha leh zual zawkah hruai thlen che duh. A hruai theih nun kan nei ngai. Mi tam tak chu maw hmana an tlatna ramah a mualah khan an cham rei thei lutuk a. An ril ṭam ṭhin. Pathian beram an ni lo a ni lo, an ni teh meuh mai. Nimahsela hruai theih an awm lo va, hmana an tlatna mualah khan an la tla reng a. Sangha zakua 84 vela an tlatna mualah, khalai vel an taksa chen a lo dawn tawh mualah, an lo ti ve tawh chiam mualah khan. Ṭawngkhat chu khaw pakhat kan zinna hian Mi pakhat hi pui khawp mai a, motor ka chhuk chiah hi speaker i ni maw ti aw ka ti min che bai a, hei si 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 a ti a, hei si si an tih chuan tih dan hi ka thiam a, hei si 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 ti ve tur a nia, an tih ai tam hret a tih tur a ni, tihian ka inchi bai ta sawi ta a ni, kan khua chu a ti, kan sual teh mai nia a ti a, Pathian thu mai mai rawn sawi suh a ti a ni, ka pu eng thu nge ka sawi ngah te, thu mai mai sawi suh. Isuan a hmangaih che tih vel mai mai chu rawn sawi suh a ti a, an rap thlak an khua kha. Isuan a hmangaih che tih vel mai mai kha chu sawi suh a ti a. Thlarau mi deuh vu tawh pawh hi ten rawn rawn kan bawl ho dawn a, min chawm ang min pui deuh tur ah khan a ngai ve ta, kan han tan ta. An an thu ta daih mai zel a. Inkhawm banah ka pi ngawt hi ka pu kan thawk khawk dawn viau maw ka ti a. A keini chu maw bawih ta. Hmanah kha chuan kan bei ve vak thin a. Tunah chuan thu chiah Lalpa min hmang a. An fapa upa ber thangah an pai lai vel kha tun thleng an la sawi a. Tunah lawma leh sangin lo piang leh tawh bawk sia. A rei lutuk tawh. Hma Lalpan a hruaina ram thatna chu ei zo tawh a. I thlarau rilṭam tawh nih kha. Beram rilṭam reng reng chu maw an bin be zel. An bin be an phun chiar em em mai a. Upa te an be khum a. Tu tu nge maw an be khum an be khum mai a. An mawhpu an mawhpu a. A ni lo, kan thlarau nun rilṭam chhan hi maw upa te ni ber lo, pastor te ni ber lo. Kan rilṭam chhan bulpui ber chu kan tlatna muala kan cham rei tawh lutuk. Kha mi ram chhanna kan ei zo tawh. Chu Beram Pu Isua chuan ram tha leh zuala min hruai a duh e. Engtinge kan ram a dam ang? Lalpa thlarau hruai thei kan awm a ngai. Kan tan Lalpan ram tha leh zuala buatsaih hi a hruai thlen ngei ni turin amah zui kan mamawh a ni. Chung a hruai theih te chu chawlhna tui kamah te min hruai a, hnim hring dup hmunah te min bawh tir a, kan nuna chu min siam thar sak leh thin a ni. Lalpa chu fak em rawh se. I nun khan chawlh a mamawh tiraw? Hnim hring dup hmuna bawh i mamawh tiraw? Chumi hmun thleng tu chuan Lalpan zanin ah hian tunah hian huai chhuah che duh a ni. I nun a siam thar leh duh a, chuan a tui kamah hah chawlh tir che duh a, hnim hring dup hmunah chaw pek che duh a ni. A barh dawn lo che. Tun kan crusade pawh hi maw a chaw barh ta che a ni lo. A hruai chhuah theihna tura a dawrna chauh che a ni. He kan crusade inkhawm kan ban vel atang hian Thlarau Thilim chuan ram tha leh zuala hruai che rawh se. I tlatna mual atang lo chhuak rawh. Hmanna mi a tawk tawh. Tun atan Lalpan kan tana buatsaih hi amah zui kan thlen a ngai. Chumi ni lo chuan kan ram a dam dawn lo. Chung Pathian thlarau hruai chu Pathian fa te an ni a. Chu Pathian fa te chuan kan ramah thil an ti thei dawn alawm. Chung Pathian fa te chuan kan ram hi an ti danglam leh dawn a ni. Aw, tunge maw tak i nih kher a ngai lo. Ka sawi mawlh mawlh thin, Frederick Larin te kan hmuh hian Lalpa serhhran danglam bik taka a hruai angin min hmu su ka tih kha. Ka ni lo, ka ni lo hrim hrim. Nimahsela maw ka nun chahbi pakhat chiah chu hei ni, Pathian thlarau hruaiin ka awm a. Pathian fa ka nih avangin ka pa in ka aw ngaithla thin. Mi te ber engmah ni lo pawh ni rawh se, a fa vuah ka nih tak avangin ka pa chuan aw ngaithla thin alawm. Tunge maw i nih a ngai lo ka unau, ka thalaipui deuh lo chhuak lo in tlatna mual atang. Nangmahni chelh tlat tu che laka ta lo chhuak lo. Tunlai khawvel min eiral mek tu. Kan lawm zawng hrang hrang social media ah kan ti. Tunlai lawm tur avan tam tak em TV lampang ah pawh internet lampang ah pawh. Khang khawvel zawng zawng laka ta a hruai chhuah theih te hi Lalpa hman theih te chu ni zawk. Tunge maw i ni ngai lo a hruai nawm mai rawh. Israel fate Lalpan an hruai chiah mai chu an tan engmah kha a ui lo kha. Lungpui tang tui a koh chhuah sak mai a, tuipui sen lei char a kal kai tir mai a, zanah mei a langin a hruai mai alawm. Chu a hruai te tan chuan thil tih theihna i ui lo. Kan ramah pawh engtinge Lalpan min tih dam leng kan tih chuan a thil tih theihna a rawn thleng phawt dawn lo va, a hruai kan awm chuan a tih damna leh a thil tih theihna min zui ang. Kan ram a ti dam leh ang. Hallelujah! Chung Pathian thlarau hruai te chu Pathian fa te a ni. I tal tum leh i tiangin min thlamuan thin. Tum khat chu kum tawh lampangah hian thlarau thil in ka thinlungah thu rawn sawi ka fapa kum thar ah hian i kalna tur zawng zawng hi ka tal tum hmang hian ka vuak kian sak vek tawh che a ka tiang zui hian kal mai rawh tih mi rawn bia a ni. Lalpa hruai awm a nih chuan harsatna zawng zawng chu Lalpa hneh tawh sai kal ang a, amah in a kal chuan hneh chung leh hneh zel turin i kal zawk dawn a ni. Inchhungkaw harsa em? In kohhran i rawngbawlna harsa em? Lalpa hruaiin an kal teh. Aw, ka nun pawhin min en ula ka van duh em? Lalpa min hruai lo se, ka hma harsatna min vuak kian sak lo se, hemi hmunah hian ka ding lovang. A tiang ena ka kal avangin helai pulpit thleng hi min rawn hruai lawn ta a ni. Ka inthleng tura kalkawng ka hre lo, amah ena ka kal i ka him na a ni. Chung Pathian Thlarau hruai chu Pathian fate a ni a, chung kan chenpui zawng zawng min chelh tlat tute la kha ta chu Thlarau thil emi a naktuk ah ni lo, kar leh ah ni lo, tunah hi hruai chhuah che a duh a, a sawm mek che a ni. Tun kan rawngbawlna hi maw Thlarau hruai kan nihna vang ah ni lo, Lalpana hruai theih kan nihna tura min dawnna a ni a. Tun kan rawngbawlna hi kan ram damna a ni lo, kan ram a dam theih nan a bul tanna chauh a ni. He kan crusade hian Pathian Thlarau hruai tam tak hring chhuak rawh se. Chu mite chuan kan ram a ti dam leng a, kan kohhran a ti dam leh dawn a ni. Thalai deuh ka sawm a cheu, tunlai khawvel lakah hian Lalpa hruai ni awm ngam ang em? Nu leh pa deuh ka sawm cheu, rual lohna khawvel lakah hian Lalpa hruai inchhungkaw in awm ngam ang em? In awm tlat in chuan Lalpa chuan chawlhna tui kamah a bawhtir zawk ang cheu. Hnim hring dup hmunah a chawlhtir cheu ang a. I nuna chu a siam thar sak leh dawn cheu ni. Lalpa chu pakian rawh se. Kan thusawi te Lalpan kan za ta mal min sawm rawh se. Pathian hma kuin tawngtai ang. Hallelujah Amen. Lalpa Lalpa kan ram hian kan mamawh chu harhna chan leh ngawt hi ni lo. Lalpa camping nei leh ngawt hi ni lo. Lalpa zania thlarau thianghlim in kan thinlungah min dawr la. I hruai awm thei turin min tanpui ang che. Chu chu chhungkaw tin leh kohhran tin kan ram hian kan mamawh chu a ni. Chung Pathian thlarau hruai te chu Pathian fa te a ni. Kan chenpui kan chhungte laka ta hi i hruaina zawk aw chu ngai pawimawh a, duang chu tia nangmah zui ngam tur che min tanpui ang che. Duang chu tin thlarau thianghlim chu kan chhawn duh ni. Kan chenpui nghet tak te laka ta hi Lalpa min la chhuak rawh. Min tanpui rawh. Kan ngaihdan nghet, kan tih tawh dan nghet laka ta hi min hruai chhuak rawh. Chu chu kan ram dam nan a ngai ni. Tunah Isua Krista ming thlarau thil chu lo zalen rawh se. Thinlung sual kalh chu hawng leh se. Thlarau thil chuan dawr cheu rawh se. Dawr cheu rawh se. Insual hriat chhuah tir cheu rawh se. Chhun anga nai hriat chhuah tir cheu rawh se. Hriat chhuah tir cheu rawh se. Dawr mek cheu rawh se, dawr mek cheu rawh se, dawr mek cheu rawh se. Dawr mek cheu rawh se, thlarau thilim chuan dawr mek cheu rawh se. I chenpui nghet tak khawvel ka ta kha hruai chhuah che duh. Hallelujah. Chung Pathian thlarau hruai Pathian fate chuan kan ram an ti danglam dawn. Hallelujah. Lalpa kan ram ti dam leh rawh. Zain Pentecost ni ang mai khan kan sual chu chhun anga nai mi hriat tir leh la. Lalpa Judai ramah te Samari ramah te kawngkil thleng pawh i thu hretu ni turin Zain min tir rawh, min hruai rawh, min tirna chuan ka kal ang. Hallelujah Amen. Thlarau thil min hawng tak zet a ni. Hallelujah! Hallelujah! Ka pa kan ram ti dam rawh. Min hruai rawh Lalpa. A ngai a ngai leh leh hi kan duh tawh lo tun crusade ah hian mi nui kan ti za mai mai dawn. Mi ni hming sawi chhiat na remchang an nei dawn ka pa. Mi tam tak chu dawr rawh ka pa. Mi tam tak dawr rawh. I hruaina aw ka, i sawmna aw ka hriat tir rawh. I sawmna aw ka hriat tir rawh. I hruai i fa tam tak ko chhuak rawh ka pa. Ko chhuak rawh, ko chhuak rawh. Hallelujah, amen. Isua Krista amin. Nana te ka hau e. Pathian thlarau khuai i awmna tur cheltu natna zawng zawng chu Isua min tuah lo tawp rawh se. Lalpa rawng kan bawlna kawng leh a mi hruai kan kal theihna daltu natna min cheltu zawng zawng Isua min tunah hian phel ni rawh se. Thlarau thil meialh chuan kang fai che rawh se, kang fai che rawh se. Tuiin sawmna ka siam dawn a, huaisen takin van pasal tha te kawng a ni a, mi dawizep tan he kawng hi zawh a rem lo, kawng laka leh leh tum te tan zawh a rem lo. Helpa hruai awm tak tak ngam, thla ngai chuan thla ngai tam takin eng thla ngam. Isua Krista inzawmna nun thianghlim nei tura Thlarau Thianghlim zui ngam. Hallelujah. Chu mite chu tunah hian he Pathian fak hla ka thinlung sual pawl lo nui Lalpa i temple ah chan tir la tia Hallelujah tawngtaina hla kan sak mek lah hian inchhun hmunah lo ding turin ka sawm duh chho ni. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Hawisen takin thlah ngai nei dawn, kalsan ngai nei dawn. I hmangaih taka kha i thlah ngai mai thei. I duhzawng taka kha i thlah ngai mai thei. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Chung mite chu tunah hian huaisen takin helai tual an lo chhuak turin ka sawm zawk duh cheu ni. Lo ding chhuak ro le. Lalpa thlarau hruai awm tur thil zawng zawng kalsanin Lalpa ka zui ang che. Tia Pathian a inhlan na nei duh chu lo chhuak ro le. Lo chhuak zel ro le. TV lampang en tu te pawhin thut hmun a lo ding ula chu sawm in chhang ngam a nih chuan mi dawihzep kawng a ni lo. Thil tam tak hi kalsan a ngai dawn. Zaninah hian taksa damna duh ngawr ngawr chu pakhat mah lo kal suh. Lalpa hruai in pe duh chiah lo kal rawh. Hallelujah Amen. Taksa damna duh ngawr ngawr chu pakhat mah rawn chhuak suh. Lalpa min hruai la ka zui ang che. Min tirna ka kal ang. Ka nu leh nangmah tan chauh ka hlan ti ngam. Thlah nei, thlah nei chiah lo kal ro. Thlah nei ngei te chauh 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 lo kal ro. Bawlhhlawh hnu kha i temple ah chantir la, a chhungah hian aw ka Lalpa. Chatuan i lo cheng ang che. Unau te u, thah nei che lo kha ro, thah nei che lo kha ro. I chenpui nghet tak te laka ta, Thlarau Thianghlim sawm aw ka ngai pawimawh. Tuang chu ti zawk a, Thlarau Thianghlim aw ka chhang ang ti chauh lo kha ro. Thah nei, thah nei te chauh. Ka thinlung takin ka thinlung sual bawlhhlawh nu kha tiin tawngtaina in aw sual bawlhhlawh nu kha i temple ah chantir la a chhungah hian aw ka Lalpa. Chatuan in lo cheng ang che. Vawikhat leh aw, ka thinlung sual bawlhhlawh nu hi Lalpa i temple ah chan ti rawh. Bawlhhlawh nu kha i temple ah chan ti la. A chhungah hian aw ka Lalpa. Chatuan i lo cheng ang che. Tu awmna dang man i lo. I awmna chu, i awmna chu. TV ram bang en tute pawh lo ding lo. Tu sawmna chhang duh apiang chu. Pathian hmaah zawk lo ding lo. I tuan lawm na chang thin. Lawmna chu. Aw hlim tiang rawh ka sual in tawngtai na hla ni rawh se. Pathian zawk thinlung takin an tlawm ang ule. Ka thlarau chhan him ang che. Ka ning te thim ang chu. khat nan a pui le. Hallelujah. Amen. Khawvel mawina zawng ai pawhin. Khawvel mawina zawng ai pawhin. Zawng ai pawhin. Hallelujah. A len zai mawi zawng. Kei pe ang, kei pe ang. Kei pe ang. Nangmah nen chengza turi. Hallelujah. Unau te u, chu Pathian ram min hruai thlen a tumna zawk chu a ram leh a felna zawng hmasatute tan chuan Lalpan thil zawng zawng min pek bel chhah a duh zawk a ni. Amen. Hallelujah. Ka pa zan hi thlarau thil in mei alh chu ka dil e. Amen. Hallelujah. Thlarau thil in mei alh chu chang turin hawng ule. Mei alh nasa tak angin a rawn thleng dawn a. A kang dawn che a ni. A kang dawn che a ni. Pentecost ni ang mai khan. Hallelujah. Amen. Lei te chu mei angin in chungah lo insem ang a. Amen. Hallelujah. A kang thianghlim dawn che u ni. Min ti thianghlim rawh Lalpa Isua Krista nena nun hmang turin min ti thianghlim rawh tiin. Min ti thianghlim rawh Lalpa. Thlarau thianghlim aw chauh ngai chang. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Ka pa tunah hian Isua Krista thisen thianghlim chuan In thlarau, in rilru, in taksa silfai vek chauh rawh se. In sualna zawng zawng Isua Krista min ngaihdam ni rawh se. Kraws ah chuan kan sualna a phurh rualin kan natna pawh a phur a. Chu kraws ah chuan kan natna chu tih tlawm a ni a. Hallelujah. Chu kraws thil ti theihna avang chuan damna lo thleng rawh se. Hallelujah. Amen. Isua mingin damna lo thleng rawh se. Bengchhet lo in hawng rawh se. Lo in hawng rawh aw, Thlarau Thianghlim chuan Pentecost nia in lungrual Thlarau Thianghlim an dil khan thlipui nasa takin a rawn khawih a, mei a la rawn thleng nghal dawn a ni. In pung khatin leh kan bula mi theuh kutah vuan ang ule, kan bula mi chiah zel kutah vuan ang ule, rilru hmun khatin, pum khatin, kokhan hrang hrang, mi chi hrang hrang, pawl hrang hrang, Tunah hian rilru hmun khatin kan ram tan Thlarau Thian mei alh kan dil a. Zaina kang hi ram tinah kang zau zel rawh se. Ring ang le. Ka pa, ka pa duh tak. Nang chuan Thlarau leh mei alh angin i baptist dawn a. Kei chu Lalpa, i lam lian si leh i kawng tingiltu tur chauh ka ni. Kan thinlung lam lian chu sial lo ni se, kalkawng awmna ngai loah pawh lam lian sial lo ni rawh se. Kan la hriat ngai loh, ka ngaihdan ni lo, ka la tawn ngai loh pawh ni se, kalkawng thar lo insiam rawh se, Isua kal theih nan. Hmanah lo kal tawhna thin ni lo, tunah in kalkawng chu tingil ni leh rawh se. Thlarau leh mei alei min baptist rawh. One, two, three. Thlarau thiam chu lo thleng rawh se. Khawi chu rawh se. Meias! Meias! Hallelujah! Hallelujah! Khawi chu rawh se! Meial! Thlarau leh meial! Holy Spirit and fire! Blood and fire! Isua mi meial! Meial, meial, meial! Zalen na lo thleng rawh se! Meialh, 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 Isua mi meialh, Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim, khawi chu rawh se, khawi chu rawh se. Sawm rawh le, sawm rawh le, min luah khat rawh ti. Hallelujah Amen Zanin ah hian Frederick Larin ka dah tha lo ka khawih dawn lo chu keimah Thlarau thil ka khawih dawn cheu ni. Lo sawm rawh tikhan lo sawm rawh. Ka kut ngah beisei chuan in beisei thawn ang. Nimahsela Thlarau thil in beisei lo. Min khawih rawh ti rawh, min khawih rawh ti rawh. Isua min khawih chu rawh se, khawih chu rawh se. Ai nasa in lo thleng rawh se. Lo thleng rawh se. Khawih chu rawh se, khawih chu rawh se, khawih chu rawh se, khawih chu rawh se. Khawih chu rawh se, Isua in zalen lo thleng rawh se. Isua in zalen lo thleng rawh se. Tia Isua Krista mingin natna phuahna zawng zawng chu lo inphelh rawh se. Isua Krista tih tlawm a ni. Isua mingin zalen lo thleng rawh se. Unau te u, i natna kha phur suh. I sualna chauh Isua khan a phur lo. Ani chuan kan natna te a phur alawm. I natna kha a phur a kraws thleng. Chu kraws ah chuan ti tlawm tawh. I cancer em? Isua Krista i natna lo phur sak tawh chiah. Kraws ah chuan ti tlawm tawh a ni. Hallelujah Amen. Chu a ti tlawmna Mosian dar rul a khai kang ang khan mihring fapa pawi khai kan a ni a. Chu khaikan a nihna hmutu apiang khi tan damna a ni. I cancer kha khaikan a nihna hmu rawh le. I TB kha khaikan a nihna hmu rawh le. HIV positive kha khaikan a nihna hmu rawh le. Tih tlawm a ni. Isumin damna lo thleng rawh se. Damna lo thleng rawh se. Damna lo thleng rawh se. Zalenna lo thleng rawh se. Pawl lampangah pawh lo thleng rawh se. Inhnuai lamah pawh lo thleng rawh se. TV lampangah pawh lo thleng rawh se. Isua hmingin TV lampang entu zawng zawng te tunah hian inring em? TV lampang entu zawng zawng te tunah hian Isua Krista hmingin Thlarau hmun khat Pathian Thlarau chu khawi che rawh se. Khawi che rawh se. Natna zawng zawng Isua min ka do dal a, damna lo thleng rawh se. Rom bawngriat chang sawm pakhatah chuan Isua mithi zing ata ti tho leh tu thlarau chu mithi zing ata Isua ti tho leh tu thlarau hriathiam tu min lo ngaithla teu tawngtai a ni. Mithi zing ata Isua ti tho leh tu Isua kha mithi a nih tawh chuan a mit a tel. Mithi a nih chuan a beng a ngawng. Mithi chu a kal a tha lo, a chuap a tha bawk hek lo. A taksa pawh a zeng, wheelchair a thu chu sawi lo, a zeng a ni, a pum in. Nimahsela chu Isua Krista, mithi zingah ta ti tho leh tu thlarau, thlarau thianghlim chu nangmah ni awm a nih chuan I taksa thi thei a ti nung ang, i mit del a ti meng ang, i bengngawng a ti var leh ang, i kal tha lo a siam tha leh ang, i taksa zing zawng zawng a phel ang. Tunen ka unau thlarau thilim luah khat a dil rawh le taksa nen. Isua ti tho leh tu thlarau nangmah awm anih chuan i taksa thi thei ti nung. Tui hal ang u, rilṭam. Thlarau thi min luah khat rawh ti ro le thinlung takin. Min luah khat rawh, min khawih rawh, min luah khat rawh. Min khawih rawh, min luah khat rawh. Hallelujah, Amen. I bula mi ngaihtuah siu. Thlarau chuan ilo rilru chuan taksa nen min luah khat rawh. Min luah khat rawh, min luah khat rawh. Min luah khat rawh. Min luah khat rawh. Min luah khat rawh. Tunah hian mi tam tak chuan Pathian thlarauin a luah khat a, ama thil pek awm tawng thar te pawhin lo tawng dawn a ni. Inka a rawn hnawng a. Isua Krista mingin lo thleng rawh se. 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 Inchhip atangin ke ler thleng khawi che rawh se. Phuarna zawng zawng Isua mi ka phel e. Isua mi phuarna zawng zawng ka phel e. Zalenna lo thleng rawh se. Hallelujah. Isua hmingin natna ka hau e lo tawp rawh se. Isua hmingin natna ka hau e lo tawp rawh se. Natna ka hau e lo tawp rawh se. Natna ka hau che Isua hmingin lo tawp rawh se. Isua hmingin lo tawp rawh se. Damna lo thleng rawh se. Unaute tunah hian chiang tak leh fiah takin mit lampang tha lo ten in mit, beng lampang tha lo ten in beng, bawk awm ten in bawk awmna lai, pumpui tha lo ten kawng lampang tha lo te, spinal cord chhia nerve tha lo zawng zawng ten tuai hian le in check loh le in zalen a ni. In check teuh le han in check teuh le. Pathian tih dam atang chuan in ban lo phar zel lo le. Awm tawh mi lo ho kha ban phar zel lo le. Ban lo phar zel lo le in check lo ban phar zel lo le. Ban phar zel lo le. Zalen atang ho kha ban phar zel lo sang takin ka hmuh phak turin phar zel lo le. Hallelujah phar zel lo le zalen atang kha. Hallelujah phar Hallelujah. Zalen na thleng mek ani. Zalen lo ber ami sanga chuang in dam ani. In dam zel dawn bawk ani. Isua in damna lo thleng zel rawh se. Isua in damna lo thleng zel rawh se. Isua in damna lo thleng zel rawh se. Zai unau te u, thlarau thiam zawk chu a fang dawn chu. Kal thei lo kal khawng e. A chhungten in kut lo ti che teuh ka hmuh theih nan chu. Khawng e in kut kha tian lo thing teuh le tian le. Tahan kal thei lo kal awm ami. Hallelujah! Hallelujah! Team lampang kha mic keng in zu kal chin lawk teuh le. Kal thei lo kal dang kan awm chuan ban lo vei leh teuh le. Hallelujah! Amen. Hallelujah Amen. Kal thei lo kal kha zu buaipui lawk teuh le. Hallelujah a kal thei lo chhan a natna lo zawt teuh le. Ka pi khan ring takin enge nat chhan lo sawi teh le. Ka pi engvang nge kal thei lo. A oh a hriat phak lo deuh ne. Chak takin team lam ho ka tlan se. Hallelujah Amen. Engvangin tih kan hre chuang lo kum 11 chung vel kal thei lo in a awm tawh. Sawi rawh le Rinzual. Kum 11 chhung vel a kal thei lo in a awm tawh a, engvang nge chhan chu kan hre bik lo ti. Ha, tunah a kal thei tawh a. Hallelujah! Kum 11 chuang kal thei tawh lo a kal a ni. Hallelujah! Hallelujah! Helai. Amen. Amen Lalpa ka lawm. Kum 11 chuang maw? Wheelchair in mi rawn kal. Han kal teh le, bawihte han kal teh le. Hallelujah! Isua mi Hello. Mal min sawm A ding aw kha kal kual a tu ni kha kal kual lo le. A ding aw kha ni lo ta la kal kual lo le. Nu nu sa. hruaitute min phalsak angin hla pakhat chiah kan sa leng a, G flat, G flat. Hlimna ni ropui chu eng zantiang hi kawl rawnah a liam, lei Bethlehem dai leh a nghak a hming chu Lal Emmanuel tih hmangin Pathian kan Awle, a kal kual thei tur khan khalai mi ho kha ding lo ila, heta mi ho rawn kal kual an duh a, rawn kal kual thei chiah lo va, a kal kual thei tur khan kan insiam rem dawn nia. Hlimna ni ropui chu a eng, zantiang hi kawl rawnah a liam, Bethlehem dai leh a nghak a hming chu Lal Emmanuel. Malsawm tawngtaina a min thin turin kan Temple Call Commanding Officer kan sawm e. He kan khawmpui malsawm tawngtaina min thin turin. Amen Hallelujah. A thu tir chhuak a, a tirhkoh te, speaker te hmanga thil mak ropui tak te min tih tir a, khawngaihna kan zinga a rawn lan tirtu kan Pathian chu fakin awm sela. A hnathawh ropui tak chu kan zingah nasa zawk a, he kan. In za hnenah lo awm zel rawh se. Amen.